CMS Holidays Turkey Greece Tour CMS Holidays to ani puibo ruak tomlayin Turkey le Greece Tour website kan tume Turkey Group Toura itlo tor khwate Istanbul, Çanakkale, İzmir, Efesi, Pamukkale, Kapadokya le adangdangte Turkey Toura hian Christian masate mun poimo taktakte tirko pole lo chetla to na mun le thupuana kan hu Asia Rama Ocean Pasari Efesi te Smyrna te Pergamos te Thuatira te Sardis te Philadelphia te Laodicea khomun luite tlo ani anga Christian minglam masak na ber Antioche khwale Kapadokya te tlo ani bokang Greece ram Greece lo tel dutan Athens ko puipo tlo thei ani bokang seat atam lova booking ti ran anga ye booking ti na mun CMS Holidays government approved tour operator Mission Veng Sikul Puikon mobile number 9436353101 8794631467 Saray chuan makti takina entaringota anin kara thadon chau asin le ati ngaihna shelo chuan a kalsan ta topa selama chuan ron umzui ngal bok ma se ngaihdam ron dil do ne moti lain oli chu a that chhualo vai chuan I chak lowang aron ti ta dai sarai chuan mutmuna po chuan engdang renga ngai to theilo selama na tong khum dan kha mak ati e mani atu ga chuan selama chu principal chuan kovin olia che chwal dan kha ti pal thil thu ni lo ti asoi ta tat mi tu emo in tha tumin thiam takin abeyani ati chuan selama chuan mak ati hle oli ne na buaina nei to phot chu chui zui an ni don ta sarai po chu police te chuan kovin police station ko ta omlai chuan sarai chu a in ngai to na sa hle a phone chu phorin selama chu avakola ma se alo reject mak sarai hian alo phut sang deu po ani nge college lama po bisiki chuan sarai chu oli che swal chana pu a abianga ibena wang khan na thinarima chu wanga che swal ani kha ti in alo chwa chalta boy mai ma se sarai chu lo zambi khau lo oli khan min zui ru thina ka ngai thei lo chin a thleng ve ni kha ati ve saka bisiki alangoi du lo atira mi hausa tak angalan tumin kar chang kang takin college ron kal vela oli mitla turini kho savela ni kha atia sarai chuan kar kha ata ani lo thule mi in an ron thla thleng mai ani ti chu tlang takin asoi tarot mai mi hausa tak angin min ngai ringot ani kha ati le chuan bisiki chu anwia zata viau selaman sarai chu adu tak tak don lo ni a arin wanga hlimani achante le selama ongkhom na chuan vakalin sarai chu mi hausa ni reng lo ti chu awa soi ta zot zota selaman makti mel reng apulo chu bisiki chuan a shethiam lo hle selama chuan ka thadai to lom ti na lakal san dai zui bisiki chu a hlim to veinen o amu to of le vek don ani hi sarai chu principal chuan kovin mi pakhat marka anti chu pui turin ati a marka chuan chu mini chuan an university a lecture a pedon sarai ne na anin biak zel na chuan an din hunalo in angriau ti an sheta a anin po phas bok marka chuan sarai puina zara hlot ling takin lecture pe a alom puina sarai chuan marka chu pangpar va hlan nge chutia pangparan in pe chu selama chuan alo thik ati taw chu a chhuak ta dai a nuloka markan sara idara khoilai chu lang mufu le kherbuk nen selama chu alin hian aling ani ber khoilama nge ka thin urna hi ka shri kha gang o ti ngai tua ale hoirwal che in mi pakhati asu tanuka chupa la chu alo la thin se em zui selama nen chuan an in vin ta try karlova anin swal ti chu ani der mai marka chu ron tang ka tin ron chela ron thelo se zong achang tu pa nek nat dan tu chu kan suang tu athiam ve kang chu sarai kalbel zong chuan rum tak hian amil vela atu ka chuan sarai chu anala buai le to viau mase athona chuan marka nen in muthutin marka chuan coffee in puya som halwata sara chuan nardu hle ma se adota arum di file tur chu marka room chu ani boxi coffee in pui tur chuan azuilu tange nge a marka chuan lom thu soina sarai chu present ta pe a sarai chu alom nge mai athil pek chu kormoi takhi lo nia markan hachin tur ati chuan sarai po chu athom no thar hachin tur chuan bathroom ma alut ve mai boka ma se sarai in thlang lan chuan kongkaron kik tuan omtlat selama bak tu nge ni chuangang
marga bek theng hil chu lo pe wangwanga chuti lai tak chuan sarai chu bathroom atangin lo chuak ve chia selama chuan makti taka enin a mei chedu ruk em hi mi pakhat nen hotela an lo tum reng ni a ringin angai tuana awak thui man hle sarai chuan selama ril ru shiani om takin insoi fela hantuma mase selama chuan alo ngai thla thadu haulo marga hnena chuan ama a sarai ngai zong tu po hospitala phania phim khuro ti nakal ta daya sarai chuan eng ma soilo college lama chuan bisi kile a chan te chuan sarai bathroom a om lai chu ron lu zilin an chan zinga olia star tu pakha chuan sarai chu aron tong khum ngal buana sarai chuan aning hle ama kha chuan mi hausa tak anga an ngai awangin an pe thangam lova tuna ero adin hundik tak an sha to wangin musitna o kanen oli cheswal chanan ron pu abiang aben hial nuwa sarai ning lutuk chuan chang letin atong khum ve ta shepa classroom a kalin awachap top room a chuan selama chu lo lutin achap lai aron hu chuan thlem hnekin oli khan enga tingia fo che a engwangin nge marka room a khan ilo om aron ti bel sa ta deu chu ta zet chong sarai thinina twar talawa apuak ke ta oli khan min ngai zonga min zui ruwa kabianga fo luya wanga ka thinrim to telul nen a accident chana min la pu zuya marga ruma ko omna chanpo arum ti fai kha ka na ania ka na ka thokani kha ati ve ta piap mai selama chuan a muya takaron fop thut sarai thinrim so sang ngai chu a shil hai nge mai selama chuan ko in atong thamwan ta suaya an pahni chuan classroom atang chuan an chuak dun ta a sarai chu alhoi ade hu ti mu chuan selama chuan a konga awako a mi zong mu po apoi ti lo ti chu ti lang hala sarai hena chuan ibiat pamha saber kani tiro anti chuan sarai chu alo bungata ani imi ba phone ha saber kani em ati chuan sarai chu lai hle selama chuan abial nu chu pom thutina virpuya sarai chu thinrim melvia selama chuan fo a hantum le a sarai chuan a kalsan ta dai sarai po hemini hi chuan na lim ve le college bana selama chuan po na akar changkang tak chuan lo muak reng to a sarai chu hlim taka chuangin anin phur ho a sarai chuan abial pathar chu a han en wanga ma se alam alo hoi ve chuan a hoi son dai thung selama chuan abial nu omdan chu shethiamin a ko chungoi reng hian a bon saka sarai po chuan alo nar bi khau lo a in bol zo nuwa po abial pathar ne na anin dut lai ta chu ngai to chhuakin a hmui chu atuaya anui le ver ringota subini tang chuan selama le sarai te chu anin hu piangin an inzui chota basically chuan selama te chan chin chu lo sha dina thin rim hle ma se mi hua alung oilo na atilang tu chuang lo thung ama ero chu alo star in ngai zong anei san ta chu atwar thiam lo ve ngang bathroom a lutin awachap ta homa adu to ka atra hnuwa chuan inti pachang luin phubalak nge tumta ti chuan chuakin sarai chu kom nge mel diu hian awakai shang to vela sarai hne na chuan selama ngai zong nei reiber choni som lekania engtia renge in ngai zon theirin atia sarai lo duai do bik law nang ain selama tan hian kal hu zok ti sha em alo dilet ve mak bisiki po chuan in chen patanga ka hne na lo kir le mayang tia changin anin kal san ta nakina chuan bisiki chuan lem changin mang an mel deuh hian selama chu awapana vakwa velin a har satna shil ni om takina oma sarai chuan lo mu ve reng ma se engtin vak ma ati du lo ma se anuwa selama alo biak that vak du lo ta ka chuan selama po chuan aril ru chu a hrethiam ta a anui vur ringot zana anin biak na chuan sarai chu a in thup zo talawa bisikin chuna a kwa chung na chan chu a zo ta top selama chuan abial nu chu a thir thuwa chevere hle ti hrethiamin anuya za hle bisikin yen chuan kan tek lai chang de in kanin she to a unaw ang mein kanin an lom ati chuan sarai po chu lung oi vele main buka selama le a chan te bar an kal chu bisiki chuan lo zui ru a oi just ne na chon paisa pe in thamin lo la sabro atia selama chu vapanin avako anghal chuta thutchilin anim nai em reng mai buka atuk zinga chuan sarai chu a in chei uluk khop maya a in zela chuan a phone a chuan message lo lutin mi hausa fa pa in me che pakhat chwa pui ti thu pui chu news a lo in zaka
han en chian nak chuan abial pa le bisiki lek chu lo ni in bisiki thil soi de kha a she chuak to war wara selaman an chung chang lan na niu sak mu chuan mak ati ve le abial nui na mu vai chuan angai thiam don lo ti shetlangin tu thran po e man lovina chuak ta ngala an kule sarai ta ka nga nuwa sarai chu lo thleng ve ta hlola abial nu alo lan ve le chuan alung oi lo ti chu a she thiam ngala angya ma chuan athu sha te chu to tani thu shilin ama zan chuan zu a in lo ti soin bisiki jok chu a rui hle te shila sare la chuan engma soi fia ngai hlenim kini po kanin fo pa anwa voi ni thum min thla ho ni kha ati de uma sare chuan anin kar chu aknget to lova sha na lian tak anei tlat to selama chuan kanin ngai zo na alrei lova chu wangin engma ka tiam ngam lo che ma se tuna ri chuan nang ai ngai poimo ka nei lo ati ta to pa atong kam chuan sarai chu ati lom le veng in serialin kafia chuan an lut ta a chante bula chuan sarai hi ka bial nu ani to avati deu kher peka midang zongin an lo biak liam lain bisiki ro chu angoi ngal chuta selama chuan bisiki hne na chuan ni zan lambo ruak internet dar khai lo mu ve em tia zo chuan bisiki chuan ka muthwa ka chhiar lem lo ti na lo changa selama chuan I rui lu tuka bara changa pucho I ngai thu de khaziak tel se thadurania a han tile deu kher chuan sarai nui za po chu alo in sum na sangang mai bisiki chu lung oi lo le ma se adera nui mai lo chu ti the nei si lo selama te pani in kwa real ankal son lai te chu atan chuan mu shom avani te lul em hemi te pani hi po chen hi ama zong aina chak tale zual hotura anin tin to lai chuan akara security guard pakhat hi alo chu ti awamua athina urhle mai ilaka complain ka thelu don tin an khum ta shepa security guard chuan khongai dilin anna ti kho bo saklo sham tur chuan angena chuta bisiki ruwa chuan ruwa man na ten om ta kalo luta thil pakhat Mendi sakla ina harsan na ka thlen lovang atia poisa pe in a motor ke chu vithep turina shilta a chumi nu chuan engma shilo angin bisiki chu omle to vela a chante ne na anlo chhuale chuan a motor ke thep chu makti mel deuh hian a om to vel chuta a chante chuan oli poka sarai wangin a accident kha anlo ti chuan sarai thil ti anga apu da ngala engtia mala tu nge tia ngai toin a chante chuan police report a chuan selama khaw shil zokla chang ti in thuron an lo peta selama kol tumla chuan arin ral thaka anila chu abial nu nen anlo in chhai vel mek chu lo ni in anin chhai rei deu niang in lama chung ten zan je anlo kil san ta hial selaman in a thlen chuan a farnu chuan lo haw ngalin chu ei turin ron thu veng hal ro alo ti fata selaman chu ei do thu han soi chuan anu shon chu lo chung ve ta a ei to po nila kan kianga hian lo thu ve shim ro ipa hian a thlel ve to chenia ati chuan selama chuan kapa hi nang ain ka hrechiang zo ati tamak chu atong kam chuan apa chu ati thin urta khatiang khani tong khumang mo inu anga ipom thelo ni chuan chuak mai ro ati ta zeka selama chuakin api te na chuan na vakal to daya a phone po a off ngal mak zinga a har vele a phone han cheka miss call tam takara abial nu ne na chunga good morning ti adong chuan ati lom hle a farnu pun a omna zotin message alang nu chua ani ti mu chuan vakol ngalin a tha ti avashila bisiki chanu pakhat message lo thon ve ero chu oli accident tier 2 khan bisiki abitum le mek ti chu ani ve thung selma chuan rang taka vakol le ngalin bisiki azo chian tur thu avashila selama chuan bisiki a mole ma sakbar tumen thil omze azo ta bisiki chuan dot lo phwa chupin miswal khan a motor ke ati thep sak mai ba ka lekha an hu chhia atia lekha a chuan hei hi abul tan na chaw alani hi ti alo inziak alati ta deu selama chuan bisiki thu soi zong chu lem deu duakin a o inghal ta veka anena chuan ka veng hi mangche miswal chu kaman nge yang ti na intiam ta hiala chumi nu chuan bisiki holam chu a motor chuan a zui ve ta zela bisiki te in le selama pi te hi veng khata om an ni nge bisikin selama api te na aria ka ni tia sha chuan atan hun rem chang ta ka ni tia she thiam ngala lelama ve thung chuan an principal chuan sarai chu lo kolin ahmania selama le apa in hodan te chu alo vashira
Serra le selamate hi anin nim nai hle te ashe ve ni ngei turani principal chuan sarai chu selama thlem turina du hlea selamate mak pa ani na laia principal hian an chung ko buai chu tha atilowa sarai po chuan principal chu soi chu pomin selama pi omna chu anin shila sara ik vakal don ta basa chuan laite chuan sarai chu khide over vera a hmangai berdin hun akhir laia apui thei dor chu alom hle amai ro chu a hmun na han thlen chuan a thin lung tina em thil a hmuta a thil hmu chu a oi phal lo hial zo bisikela chuan Serra I a hmu tak china chuan selama chu alakai nget sau sawa abial pale min setang inkar rial ankal dun lai a han hmu meu chuan a thin lung chu semzum taka vi ang mai na na bisikela chuan selama kara alu don ruaya sarai chu alaron ti eljui ti ngaina dang hek lo le sarai chuan a en tlok ringot sarai chuan abial panen chuan anin polo riau ni a sha in a than nu chu aril ru ha thung te chu ashila selama hi thana biak po biak to lo ka du mu po ka mu du to lo ati pang lai chuan a hnung lo ka selama halo om reng ti re ka si lo selama chuan a thil soi te chu fiam thuwa lo lak sakin ron chai vela sarai chu thau nu lin akal son te wang selama chuan thlemlung oi tumin bisiki ne na ankara engma om lo thu a shil mala Serra la chuan engma soi chuang si lo hian amel le kok thin eng angana sapun selama chuan in soi fia tu ma se sarai chuan athu soi chu a oi du tlat lo sarai chuan kan nun phung hi ai nang lo mani hi ti in kan kar thu top to ati takmaka antam chunga in nim hnai le ngai to lo turin in thren ma se hmangaihna hi zong alo ma khop mai tal chwa kan tumna sat zo pole kan pil thuk tu thin selama chuan abial nu chu a motor chuan umzuin avakai dinga karalu tur chuan a thlem ta a thinrim emawan chuan sarai chuan a hnial ngam ta bik lo car seat belt chu sarai chuan a pot chhuak thei tlat lo mai selama chuan lo ban vatin sarai hmui hnai che ta a hmuya wata lui vela kongtlon chuan abial nu chu a mel le vong thina sarai ning deu chuan a khak ta nge a selama chuan kan nun hi a in ang lo ti hi soi zia su ti hawin Serra la chuan in chena du thu soi nun le a abial pata na apoi mo zia she phatlat lo selama chuan a top khen huam lovila bulka chan pui top lawang che anti ta ka chuan sarai chu min le ta deu atuka bisiki le sarai anin mu chuan bisiki chuan inga tinge nangma chuwai om khonge bial pa ti in ngei om tekin lo zot vela Serra in a chan ma chuan selama chu aron lang thut chumi rual chuan bisiki ril ruang ngai to na ten om lo lut le in sarai shat ngei tur chuan katar mit ka tibo da ya ibadru makhan ka theng hilan yang ati deu khera selama chuan minute ni cha ina khani ron lut mana badru ma choni the ngi lo ta bang ati let ve mak bisiki zaklu tuk chuan khuk ral chem adu hial ta veang achanu ne na anti ti na sarai chuan selama chungchang chu soi chua ka achanu chuan selama tiang mi hausa chung kwa seilian hote hi chuan nun hi an ngai haulam vek zel mase ilolan na changyan leka te azir thariawa ami zai thak danglam vek thei dana a hmangai ve hle che ni don hi atia sarai chuan achanu chu changlo ma se alim mela tangin aril ru tur chu a sha thei mai selama chuan lo pan hnai le in sarai chu zanra kil pui tur chuan a ron so ma sarai chuan kan in chen to sia chwa dun na chan tur kan nei hlei nem ti in a lo chang le ve mak selama chuan chuan tha ang chawin lom kan chwa don ti na thlem le ta sarai chuan a khongai ve dewan yang selama som ni chuan nar thei da lo restaurant chang kang te ka kala du lo thuai ro soi chiang viau thum sarai chu zanra ei chwa dur chuan a in che nal ve viawa anu po chuan mo e ti ve le a alo nui ver sarai chu tu pera da chuakin salaman po na alo nghak reng to ani dia mu chuan a chhuak ve ta a sarai ste pa chuk lai chu salama chuan lo thlir wangin hu no ma tingang mai hemi te pahni hi in chen to ma se an la in mangai hle ti anum dana chuan a shat thei kar chung an nu lai te chuan sarai nu chuan tuk vera tanga lo thlirin afanu in a len chwa pui tur pa chu abial pa hlui fa pa ani ti chu sha a salama te chung kwa chu anum thei ti sha in afanu chuan husit mayang ti a hlau ngoya masi afanu chuan a hmangai tlat ti a sha thiam phat hausi afanu chunga chuan thil thalo an thlen tir ani nga chuan angoi mai lo khopang le
selama chuan sarai chu api te na chuan shruain sarai po chuan nuama ti hle selam chuan kanin chhung beng chhem deuh ai chuan kapi te in re le ral mong tak hi anuam ka ti zo ka ti a apa ne na anin min lawa wangin anin chhung chu anuam lova enge muhleka anin hau hmal chiam zel mai si a sarai po chuan selama nun chu arin ain alo nuam fiao lo ti a she thiam ve tan ta mase an soi thui ma in selama chuan sarai chu chu edo kan lama chon a shwai ta daya e tur tui hnai tak tak alo ba sai ve de chu lo da chuak thlap to a sarai chu tui ral le te em a atana zanre ala ba sai sak thlap thei chu makati in alom hle zanre an kil zo hnu chuan meilung bula thu in anin komel mela selama chuan heti khopia ni mel thasia enga ti nge ngai zong ni ngai mi alova ti a zo chuan sarai chuan kanun pum hi zirna na le chung ko tan kapum pek to pa ti in a changa selama chuan ani le ke hi anti chuan sarai chu angoi de wangwanga CMS Holidays Turkey Greece Tour CMS Holidays to ani puibo ruak tom lain Turkey le Greece Tour website kan tume Turkey Group Toura itlo tor khwate Istanbul, Çanakkale, İzmir, Efesi, Pamukkale, Kapadokya le adangdangte Turkey Toura hian Christian masate mun poimo tak takte tirko pole lo che tlatto na mun le thupuana kan hu Asia Rama Ocean Pasari Efesi te Smyrna te Pergamos te Thuatira te Sardis te Philadelphia te Laodike khomun luite tlo ani anga Christian minglam masak na ber Antioche khwale Kapadokya te tlo ani bokang Greece lo tel du tan Athens khopui po tlo thei ani bokang seat atam lova booking ti ran anga ye booking ti na mun CMS Holidays government approved tour operator Mission Veng Sikul Puikon mobile number 9436353101 8794631467